Ole, chỉ bảy lệ vek ole, UDISE user dang kan han soi le UDISE hian kan hriat tur om ve chu kan hre to tho me the user sang site sang hi om ve UDISE chunga vek tho si SDMS kan ti te teacher profile kan ti te school profile kan ti te directory management kan ti ang chi te khatiang kha a om sang ve thlia a chu kan siam de uvek to a SDMS kan khoi tam berano pang khoi na kha ni a chuan teacher module kha om le teacher kha zirtir tu vel khoi na kha ni ta a chuan profile module kan ti le a profile module kha chu nge ni khami school profile vel ti na kha ni a o kan englo lokanga ta hian module sang chu a hmu thei a ta hian user management hi tuna school directory management kan ti chu ni ta profile hi chu kan soyang khan school profile thui deuh thun na tur kha ani a chuan ta teacher profile om le a teacher profile te chu kan hre to zirtir tu khoina chungchang khoina kha ni student module kan ti hi chu SDMS kan ti kha ni a chu ta chuan hei heng ho pali hi chu kan khoi tlang pui to a tuna chuan hei hi kan sei ve tur ni don ta directory management hi khoi tur te vak chu a om lova amaro chu poimo de mai khoi tur om ve a chu tuna hian video kan siam ve re don ne khoi vak anga tam tak ta chang khoi ngai lovanga maro chu then khat tan chuan khoi angai don ani le chumi khoi angai le ngai lo kan hriat theina tura chu ta hian hanin login phot maila SDMS a khan mo SDMS a khan hanin login ila he tilai hian school detail oma school profile hei hi entaila mo hetlai school profile hi entaila ta hian tian lo om ta a headline headmaster ming a inzia ka headmaster ta hian ming a inzia ka designation a inzia ka contact number a om boka heta hian a hnoi vel hi chu school ming kha ni ma hei chu a englo lu tuk lova chuan hetilai hi in head lui dei ming te kha alo lang the ni mo head lui ming te kha lo lang the ni mo chu wa chuan a phone a contact number te po alo dik lo to thei ta a chumi chu directory management atanga school directory management atanga siam tur anita ani chu tuna kan topic ber tur ani a tin chu ta chuan hei in school profile in en kha heta hen hnoi hen scroll chho taila hetlai hian language group detail hi om ta a hei hi ala om lo chuan mo hei hi ala om lo chuan kan sei fo thin school sorry no pang general profile educational profile la select thei lo kan tia kha heta hian engma a om lo chuan kha ka select tur om lo ta hei hi ala om lo chuan in BRC district lampang zokani district user zok tena anron da angaya chu district lampanga in report angai don ani chuan tikhana lo ni ta a kan soi tumber chuna china kan soi to ang khan hetilai hian in principal mo headmaster ming te kha a hlui zok alo oma athar zoka thak alo ngai ta a chumi thak na tura chu tuna kan soi tur chu ani le chuan school directory management heta kan lu tanga hei hi a link hi hemi school directory management hi a link hi description a kata a description atang khanin lo en mayanga hei hi chu khoi fak tur po om lova khoi tur po atam lova khatilai headmaster ti le khami baga khan contact person ti te khoi tur oma chu ani de umaya chumi khoi dana chu kan soi don ani le chuan ta hian directory management a kan lut ta a chuan directory management a hian hei hi chu username le password hi chu in UDISE code le password thau kha ani chuan kan hanin log in anga
hei hi lo lang do na ni hei hi lo lang do na ni chuan heta hian achungai chuan hei ming le UDISE code te khating vel kha a om maya hetilai hian location detail a oma heng hi chu location detail hi chu in en thrim du chuan han en taila in school alonia nga ta hian latitude le longitude vel te khati khan ron omanga assembly constituency te khating vel heng hi adik lo chuan dik lo te om chuan BRC a emo district lama emo siam dik angai ani chu kan thredonia chuan hetila hian language thought kha a om ta a hi na china kan soi educational profile mi kha hei hi ani na taka chuan school profile a in zia dana kha chuan school level user hian kan siam tha thei tur kha ani a amaro chu hei hi a thei lo tlat maya enge chan ka hrelowa central lampang atanga ronti ani ka ringa hei hi ani na taka chuan school profile ka lo en le ula hes pahni omna kha ni a hes pahni omna kha chu schoolina engani access kan nei tur khane maro chu tuna hi chon kan nei lo tlat maya ainga po chelo ni ta se hei hi chu kan ti thei tur si kan ti thei lo wa khani ta a tin thil danga po hian school user schoolina kan siam that kan modify thei tur access kan nei tur tam taka hi central lampang tang freeze tlat maya chu nakina chuan a fula anon hong ve kani chuan tam takhi school atang kan khoi thei doni tuna chuan ala limit em a engani no pang 8 kan ti te po a then an ron phal lova ti khan then te chong ron phala khateng khan BRC level ate BRC level chau khoi thei te tin district level chau khoi thei te khateng khan user a khan ron then trina tuna hi chuan ala limit em ani nakina chuan hetiang te po hi a hemi an UDISE siam dan kalphunga chuan schoolina kan khoi thei vek tur kha ani chuan adot le chuan additional detail om le ta additional detail in en le chin taila heta po hian heti hian ani ta a hei ta hian additional detail hi om treu ta school establishment te minority school ani MT te khating sang kha update thei tur chi kha om ta a hetlai point edit om ta hei edit po hi school level ina atul ani chuan hei PFMS ID ka tiang chi te CWSN type tiang chi te khating te ka om nual ta a kha edit thei tur kha ani amaro chu hei edit hi an disable tlat me an freeze tlat me ya he tiang te hi school level ina kan ti tur kan ti thei tam taka hi ka soita kan khan nge ni an disable ani chu kan shredon nia chuan thil dang kan lu le ma lokin hetilai profile hi entaila profile a hian hei hi alo langta hetilai hian hei hi chu engani profile bi ka hi chuan in en khan hre thei mai anga user ID a chuan kan UDISE code khan me name tia hian UDISE in charge ming kha a oma head ni lovin kha UDISE in charge te kha alo dik lova update te angai ani chuan engani BRC lampanga inti angai don ani aba ki chu in enanga in thathiam mayang in phone number te ka UDISE user khan in phone number te kha lo dik lo chuan khatiang te kha ati thei ani chuan hetilai hian email chi a hi tlai apo han kan update thei ani chu kan lo hretel ve shum donia chuan tuna chung kan en tur kan topic tur bera chu contact detail khani a contact detail han en le taila hetla hian tian hei ron lang treu ta a en theilo mu theilo ang chi khi chu in lo hrethiam mai anga ming te ni a identifiable ang chi ni kha chuan YouTube lampang hian min ron chang ha zung mai chu wang chuan kan ka video siam bi kang chi te phei chu engeni identifiable hetiang chi ang mi identity ti lan na turi atam khop mai chu wang chuan ablara kan ti te po hi atam khop mai hi chu kan hrethiam tho tur angai te kan lo lut wenga a om dana kha kan hrethiam mai tur angai te la tha ome chuan hei hi in na china hetilai school profile kan ena hetilai kan ena hetilai lang headmaster ming te khatiang kha ani a phone number te kha heta tang hen kan siam tha the ani chu kan siam that don chen hetilai edit a oma edit hi kan han click anga
ti khan siam that theina lo om don ani chuan hetla hian ama saber enta ula headmaster ti te acting head kan ti te khating chi kha school in charge type khani me ta head of school in charge type in school khan head in nei lo chuan acting head ang chi te mo in charge ang chi te mo khan hetilai drop down list atang hian in lo zong mai anga a om dan head in nei ro chuan head in tianga head in nei lova assistant head te in nei chuan khatiang khain lo thlang mai anga kha atnoi hen a ming in zia kanga hetilai hen a contact number in zia kanga heta hian ka atira kan soyang khan in head hlui ming de te khan lo om mai thei chu in update ang in head lui ming hetilaya SDMS a in head lui ming ala om kha chuan heta point omanga chu in update ang chuan a contact te point update anga a email te point update anga chuan a hnuaia hian is respondent details same as head of school respondent kan ti chu hemi UDISE te poniang UDISE lawa te poniang ngani head ni lo khatiang ang chi hemi online na thil kan tiang chi re a respondent tura zirtir turuat kha kan nei chuan hetilai hian kan feel apanga mo respondent type a hian enge han in enanga in threthiam mai anga engeni drop down list alo oma head in charge samo school administration amo khatiang kha alo omang ani na ber khain thlanganga hei hi a ming in zia kanga a phone number in zia kanga a email in zia kanga amaro chu respondent kha in nei hran lova hetin alak mai kha chuan hetila hen tik tur oma hei hi in tik mayanga chuan het ang khana om mayang chuan a hnuai le is school mobile same as head of school is school mobile same as head of school in school khan engani phone number hran landline phone te in nei ni kha chuan hetilaya hian in da theya chuan STD code te school website te nei phe school website te po in da theya school website hi kan ne ki poi kala da chi alo ni hi enga po chu lo ni ta se apoi in love chuan tin tela hen landline kher lo ani po khan school mobile hian landline kher ni lo school ata na man tur ang bik phone he engani mobile bik te ne khajong khami number te po khain da theya hetlaya hian school email hetila hi chunin da anga chuan hetila chun STD code bel chu om chunin da hey asterisk asen asterisk om hi chu da nge ngai ni abak ji da ngai la school website te point nei lo chunin da lo mai nga school landline te point nei lo chunin da lo mai anga STD code te po a om lo chunin da lo mai anga amaro chu hei hi chu da nge anga ya hetila ya headmaster same hemi in tik lo ani chuan hetila hen number da nge ngai amaro chu hei hi in tik ani chuan hetila ya headmaster phone number hi ta hian direct in alut nga lang chu in shadon ne chuan ani lova head ni lova hemi school mobile hi head ni lova hemi respondent phone number zo ki in da du chuan hemi tik hi in payanga ta hian respondent mobile number zo kha in da chuan in ti zo huna in update ang ke chu engma update ngai ka nei lo wang ka update lo mai anga chuan kha in update anga chuan hetilaya hian in school SDMS a khan hetilaya hian aroin update bang amaro chu hei hi tlem nga ve deu anga ya ati nga zung theilova chu wang chuan khalai kha chu in hrethiama in lo ngak ve de tanga atnuwa aroin update ve mai don ani ama ka ti khan in update har deu le ni khat ve lo mani kha ka ngakin ka hria a chu wang chuan khalai kha kan lo hria anga hemin update rol khan SDMS ami kha azuin update ngal don ti na ani lova chu kan lo hretel don ania chuan kha hetilai school directory management b ka kan ti thei ang chin chu anita a ka sei to ang khan schoolina engeni access kan nei china kha kan tilang lo nga school profile kha hong taila kan share ta tizau ve shima ti ama po khan ka soi to in ka share hi chu ka lo soi chi lo ni pon
kan hei 1.1 through 1.26 hemi a hian hemi school basic infrastructure a hian sorry school basic school profile a hian en taila heti lai khoi thei lo tam taka omani mo heti lai a hian hemi bi ka te phe hi chuan respondent number ti vel te kha heti lai kan thuna kha mo heti lai respondent number kan thuna te kha heti lai ron lang ta a heti lai in thlak hi chu heti lai hian lo in thlak don ani chu heti lai hian en ta ula hei hemi has patni ang chi hi chu can be update at school directory management portal mo ani chuan hemi has patni ang chi ho hi schoolina kan khoi thei tur kan siam that thei turanga duan ani a maro chu hei @@ kan tiang chi kan tiang chi hi chu true update contact block amo district amo state amo a khoi mo ber hinan khoi thei tur schoolina kan ti thei ni lo zia chu heitila hian name of school entaila name of school chu nia name of school kan lo thlak ve thei ngot lo mo district po kan thlak ngot thei lo hen en thla taila hei tina respondent detail ani chuan hei has anita has hi chu schoolin kan update thei turanga yani hei hi chu kan update thei ta a maro chu hei hi years of recognition ti vela chuna chin khan kan ena heta hian kan en le lokanga additional detail a hei year of establishment of school ti te hi hetilaya ain zia dana chuan year of establishment te hi kan recognition mo year of recognition te hi kan edit thei turanga yani hei has ania amaro chu so yang khan hei editable hi hetilai edit click tur te hi tikhan anron disable le ta data a khang te khani ta chu wang chuan hetilai kan ti thei tur anga ngai chi hei te po hi language to thei kan buai na khani ta a hei hi has ani ta has ani hi chuan schoolin kan edit thei tur ani ta a chu po chu school directory a khan en le taila hei hi language to thi hei hi schoolina kan edit thei tur ang chi an duan na chuan ani a amaro chu tunai kan edit thei lova khatiang khan hemi eng lova hi engani kan UDISE portal hi ani na tur ang che hena kalbik lova ani na tur ang che hen kal se chu VSK lampang ang deuh khan limited lo devin ke mani na har sana kan to te ke mani kan in chingfel zung theanga chumi anga chu ngaya chu hei sia mangai kan ti ang chi district kan ti boya engani block level kan ti boy ang chi ngai lo khan kan ti ve thei tura ngai ani a maro chu engamo chen hi an block awangin kan ti thei lova chu tu na kan din mun chu ani a kan video ina tumbera chu hetilai contact detail a headmaster mingte contact te respondent te khamisiam theia kha school level ati thei tur le tuna kan ti mai thei ang chi ani awang khan kha kan lo thre ve hrim anga update ngai kan om chuan kan update ngai lem lo tan kha chuan SDMS khan lu tula school profile and enula khang ho kha adik chuan update ngai lo ni maya update ngai ho tan khan kan lo tangkai pui takin ti in video kan siam vele ani chu kalome